Tunah hianin Pu Robert-a zawhna a zawt dawn a, an inchhang tawk viau dawn niin a lang. Hei hi kan react ho ang. Pu Speaker, Star Question number 266, Agriculture Minister zahawm tak chhan atana ka zawhna chu hei hi a ni e. Sorkarin thlai thar lei tur a thlan bikah hian kuhva a tel ve em? tih a ni. Chhang turin Agriculture Department changtu Minister Pu PC Vanlalruata lo sawm ang. Minister ina a chhan zawh hianin Pu Lalmuanpuia'n zawhna a rawn zawt dawn a, ta tang hian a hit chho dawn a ni. Awm tak member Pu Robert Romawi Rawite zawhna chhana chu hei hi ni e. Sorkar in thlai thar lei tur a thlan bikah hian kuhva a tel ve hrih lo. Le, zawh belhna zawt turin a zawhna neitu Pu Robert Romawi a lo sawm ang. A zawt leh phawt dawn nih hi. A Pu Speaker ka lawm e. Nia, kan sorkar tharin thlai thar thlan bik pali a nei a, hei kuhva hi an tel lo phawt a, kuhva ching Pu Rintlawng a lo tih dah hi lo hmel en reng rawh. A kut hi lo en reng rawh hei helai kil hemi ka video awmna hnuai hi ka hmel lanna hnuai hi aw. Hei kuhva hi an tel lo phawt a, kuhva sial thei. Chingtu tam tak te tan a hrilhhai thlak khawp mai a, kuhva hi thlai commercial crop ti mai ang. Sum tam tak lei theihna thlai a ni a. Mizoramah hian thlai malah chuan kuhva aia sum la lut tam hi a awm lovin ka ring a, a tam tih mai pawh ni lo, a tam fal nalhin ka ring a. Mizoram hmun hrang hrangah kan uar zel a, hei hi eng emaw guarantee eng emaw sawrkharin thlai thar thlan bik an neihah hian thlan hmasak ber atang awm tak hi a ni a. Mahse a ni e, ngaihtuahna te in ang lo va, a thlangtu zingah khan tel ila chu kuhvai ka thlang ngei ngei anga ka tel ve lo a, tikhan an thlang ta lo va. Pawh ni se vawiinah hian kan sorkar hian ngaihtuahna zau zawk te hmang zel turah te pawh ka beisei a. Hun thara sum leh pai dinhmun te pawh nia Covid te an reh chho a, kan dinhmun pangaiin kan han kal chho leh tan dawn mek ni te pawhin a lang a. Hengah hian kuhva hi engtin emaw a support bik tur thlan chhuah zingah hian a tel loh hi chuan eng nge ni kuhva chingtu te lakah hian justice kan pe tawk lo a ni ang em tih thleng hian Mizoram hmasawnna atana an contribution hrang hrang ngaihtuah hian a dikin ka hria a. Chuvang chuan kuhva hi ngaih pawimawh ni teh se tih zawh pahin tun financial year tharah hian a tel hman lo nih pawhin a financial year thar lehah te chuan kuhva hi tel ve ngei thei a ni em tih kan zawt a ni e ka lawm e, kan zawt bel a ni e ka lawm e. Lawm kan ha chhek bialtu pawh zawn a zawh zei ta khawp mai. Ve deuh kher zel a. Sawi kual duah bik tawh lo nia. Le, tunah Hrangtur Zo bialtu member zawm tak Pu Lalmuanpuia Punte lo sawm ang. Pu Speaker. Hei hi main dawn a ngaithla reng lo. Kar ka lawm e. Zpm chuan inthlan hma khan thlai thar lei tur pali kan tel a, Kuhvai a tel hauh lo a, kha hachhek bialtu khan an hrilh hai a ti a, kan Minister hian an hrilh hai tak tak em tih kha ka zawhna a ni e. A savage khawp mai tun tun play leh lawk. Kuhvai a tel hauh lo a, kha hachhek bialtu khan an hrilh hai a ti a, kan Minister hian an hrilh hai tak tak em tih kha ka zawhna a ni e. A theih ang anga chhang turin changtu Minister Pu PC Vanlalruata lo sawm ang. Nia Pu Speaker, hei thlai thar lei kha han sawi a, i vei lama mite hianin an rawn ngai pawimawh thar ve hi a lo awm hle mai a, kha zawn neitu member Pu Robert-a te pawh khan A kum nga chhung te khan lo thlang ve se tha tur a nia, an lo thlang lo lak lo tawh a. I nie hei helai hi tlem an Pu Speaker i phalna hian sawi bel ka duh deuh a. Zpm hian policy kan nei a, thlai thar lei kan han ti mai a. I A nia takah chuan sorkar hian a va lei tak tak dawn kan tihna lam ai mah chuan sorkar hianin a pawp a hnawh dawn tihna ang a ni. A chan chu sawhthing kan han tia kg a cheng 50 in kan ti a ni. Tun hma zawng chuan sawhthing ret a mumal lo a, cheng 20, 30 a nia, chang leh 15 tla thla leh a. Khatiang reng reng kun hnathawktu tena an thlai thar Hralhna tura assurance assure an nih loh thin avangin sorkar tharah chuanin kun hnathawktute hian a ret hresain hna thawk ve tawh se kan tih avangin kan tlangau thin a. Khawngaihin hei dar 11 leh chanve zawhna leh chhanna hun a lo zo a, kan Minister hi kan chhan zawh tir lo lo mi ang? Le, chhan chhan zawh Chutia kan tlangaunaah chuanin minimum support price kan pe ang kan ti a ni. Tunah sawhthingah te pawh kg ah 40 emaw I sumdawngin lo la ta se maw? Khabi inkar hnawh khan ang khan support price sorkarin kan peng kan ti a, chutiang zel chuan hmarcha aieng hmunphiah te pawh a ni a. Chumi chu i tuna kan han dah 110 crore te pawh kha a ni a. A hran pahin sorkar kha a va inrawlh a, sorkarin buara a va dawh ve ngawt thu awm lo va. I society khaw tinah kan din dawn a, chung kaltlang chuan i society te kha i a taka leitu tura kan siam ang a, amaherawh chu chulaiah chuan kut hnathawktu tena i mumal nei zawk taka thlai hral turin minimum support price kan pe dawn a ni. Thil pakhat ka rilru lo awm chu tukin zingah Instagram ah ka hmu fu a, i vai ramah vai pakhat hianin i lo a nei a, chu chu Ruah sura rialin a thlai thar zawng zawng kha a rawn deng chhe vek a. Khatiang ang khanin Mizoramah hianin khuarel chhiatna avangin lo neitute thlai ang chi hi khuarel chhiatna avangin tihchhiatin lo awm ta se hetiangah hianin sorkar hianin anmahni tanpuina chhawmdawlna Khatiang kha a pe thei em le tih kha ka rilru khanin zawhna kha a lo awm ve mai mai a. Chu chu tuna an topic rawn discuss lai hianin ka rilru a lo lang chhuak thut a, a lo awm a nih phei chuanin a tha a, kei chuanin ka lo la hre lo a ni mai a. Ka mi khami kha comment section lamah te pawh khanin ngaihdan te kha rawn sawi ve ula, ka la hre lo a nia, lo awm a nih phei chuanin min rawn hrilh hre nghe nghe ula a tha ngawt ang. Chutiang chuan a zawn neitu Pu Robert-a khan a zawnah pawh khan Kuva hi kan ngai pawimawh lo a ni lo va, Kuva hi chuanin a chingtute an buai vak lo. Han a ret a tlawm em mai kan hralh thei lo tih hi awm vak lo va. Kuva buaina ber chu smuggling. Kuhva smuggling, kuhva rah smuggling hi ni mai. Vai hoin an rawn tia, an rawn, an huan an kal a, an han en a, chumi zat chu aw ka pu nuai 20, nuai 30 an tia, lungawi takin kut hnathawktute khan an hralh mai ni. I amaherawh chu kan buaina zawk erawh chu kuhva te hi i tihian an an rawn dawn a vai hoin an duh duhin an rawn tia, chumi vena tur erawh chuan sorkar chuanin kan ngaih pawimawh chu a processing a ni. He a scope na tur te pawh hi bana kei policy hnuaiah hian kalpui kan tum dawn a, chutiang chuan a hlawk zawk a hralh then turin a tih ro dan te pawh hi kan dappui dawn ni. I awmze nei a hralh man man zawk an hralh then turin sorkar chuan hand holding policy hnuai te pawh kalpui a tum dawn a. E tuna Pu Muanpuia zawhna kha chu an a hrilhhai thlak an ti em tih kha chu an hrilhhai vak turah kan la ngai hrih lo ni. Tin i Pu Speaker, point of clarification, tawite in. Yo yo yo. SEDP hnuaiah khan kuhva chingte tanpuina tur kha a chhungkaw tam tak thlan an ni a. Kha SEDP pawisa kha thlai lei nan nuai 10,000 leh 100,000 lai kha SEDP cancel khan in ti si a. Khata kuhva chingtute tal kha pek hram dan a awm lo a mi tun financial ah in hmang hlei thei chuang bawk si lo a. Upa chiang tur atana thlan ho, thlan chhuah ho khan hming list nen a awm thlap a. A zawhna a point chu a tha khawp mai. An sumdawn tur nen khan a awm vek a nia, finance expenditure sanction te engkim kha a awm tawh bawk sia. Awle, nie, nuai thum kha a tla hniam deuh hlek a, 2000 sanga te khan a tla chho, a tla thla ta, a tla nasa duai duai khawp mai a. Ngal thei an ni ho pawh hi. I family oriented te kan lo ti a, amaherawh chu a tawp lamah kha chuan mla election oriented deuh khan kalpui tak avang khan i mumal nei tak khanin tunah hian a kal thei tawh lo va, tin sorkar inthlan te lo nia sorkar thar te a lo pian takah chuan ACDP kha zpm policy a nih ve tak lo avang khan policy thar kan nei avangin keini chuan kan policy thar angin E, kalpui kan tum tawh zawk vang a ni e, ka lawm e. Le zawhna leh chhahna. A chhang tha khawp mai lawm kha tiraw a chiang mai tikhan han sawi zui belh vak pawh ngai loin ka hria. Hetianga zawhna leh an inchhanna hi ngaihnawm thei khawp mai a, boruak hawt thei khawp mai tih zawng kha tun video chuan ti leh phawt ila tiraw. Be the friend, be new, be exclusive, stay away from drugs. Leh video leh a inhmu leh theuh dawn nia.